Thil pawimawh tak pahnih a awm a, current, voltage. Enge an nih chiah i lo en chhin teh ang. Electric bulb kan connect a, a lo eng mai a. A en mai na tur atan hian enge pawimawh ta ang le? Current nge voltage? A inlai chin dan lo thlir ho teh ang. Kan chen nan in kan nei a, hnathawhna tur hmun huan kan nei bawk a. Chu huan pan nan chuan kawng tha tak mai kan mamawh a. Hnathawhna tur hmun chu ke a kal lovin motor kan hmang ta zawk a. Chu mai ni lovin kan haw lehna tur kawng a ngai a. Tuna kan sawi zawng kha hei bulb a lo en mai theihna tur atana a phena hna tangkai taka thawktute nen tehkhin theih a ni a. A awmzia chu kan hnathawhna hmun huan kha watt emaw load tiin emaw power tiin emaw kan sawi thei ang. Tin, hnathawktu mihring te kha current, ampere tia kan sawi fo thin hi an ni a. Tin, hnathawktu chu hruaitu a mamawh a, chu hruaitu chu voltage tiin kan sawi thei bawk ang. A dawt leh ah chuan kan chenna atana in kan neih kha main power supply a ni a. Hnathawktute an chenkhawmna hmun a ni. Kawng kan sawi kha wires kan ti emaw cable kan ti emaw hi a ni a. Kal nana kawng kan hman kha phase kan ti emaw line kan ti emaw positive line kan ti emaw hi a ni a. Haw nana kawng kan hman leh kha Neutral kan tih emaw negative kan tih emaw kha a lo ni leh ta bawk a ni. He thlalak hi han en leh ta ila. Kal nana kawng kan hman kan tih kha hrui sen khi a ni a. Haw nana kawng kan hman kan tih kha hrui dum khi a ni. Hnathawktuten hna an va thawhna hmun kha huan kan tih kha electric bulb khi a ni a, hnathawktute chenna atana kan hman kan tih kha tun dinhmunah khi chuan extension cord khi kan dah a, a nihna takah chuan Mizoram atan chuan hemi Aizawl bik atan chuan Zuangtui kan han tih te pawh saw a ni thei awm e. Tin inverter line kan hman chuan kan inverter te pawh a ni thei ang a, hnathawktute an awmna hmun kha a ni. Hnathawk tura i sawm hma chuan an rawn chhuak dawn lo va, hnathawh tur i hrilh ve leh chauh an rawn chhuak dawn a ni. Hnathawktutena hna an thawh dan dik tak chu tuna a lema kan hmuh ang hi a lo ni ta a ni. Hnathawktute chu current kan tihte kha an ni a, hruaitu awm lovin hna an thawk thei lo va, A hruaitu chu voltage a ni kan tih tawh kha. Tin, kalna tur kawng an mamawh a. Tun case bikah chuan wire kan hmang a, wireless ah chuan boruak, air, kan tih hi an hmang mai thin a. Mahse, voltage hruaina lo chuan current te hi an kal thei lo tih ila a hriatfiah a awlsam awm e. Tin, hnathawktute chu lo kalin lo thlengin an hnathawhna tur hmun ah chuan hna an thawk a. Hnathawh tur a tam chuan hnathawktu an tam a ngai a, hnathawk hruaitu a len a ngai bawk a. Heng zawng zawng hi chu thil pangngai a ni a, kan hriat vek a rinawm. Hnathawktute hi an insem darh a ngaihtum a awm thin a, awmzia chu an in an rawn chhuahsan vek tawh hnuah Hmun hrang hrangah hnathawk turin an insem darh ve fo thin a, voltage hruaina zelah khan chumi awmzia chu he hnathawktute an insem darh dan hi current divider formula an ti a, MCB kan vuah dawn te hian a pawimawh zual em em a, internal wiring bikah chuan circuit siam kan tih ah te chuanin thuhranah lo dah ta ila. Helai tak hi kan hre fiah lo fo thin avang hian MCB kan vuah danah pawh mu leh mal awm lova kan vuah a awm fo thin a ni. He current divider formula hi video dangah en ho kan tum leh dawn bawk nia. Hnathawk hruaitu chu voltage tiin kan sawi thin a. English lama hrilhfiahnaah chuanin potential difference tiin an sawi deuh kher thin a. Chumi awmzia chu chakna thahrui inang lo pahnih emaw a ai tam emaw inkar tihna a ni a. Tun tumah chuan chakna thahrui inang lo pahnih inkar tiin kan sawi bik ang. Heng motor battery kan tih te pawh positive terminal leh negative terminal inkar an ni a, a lema kan hmuh mek ang hian. Tin, inchhunga kan hman AC pangngai mobile phone charger kan hman te pawh hi thil pahnih inkar an ni tih kan hmu thei ang. Tin, heng two pin kan tih te pawh thil pahnih inkar, phase leh neutral inkar an ni a. Chuan tuna kan hmuh hi three pin top a ni a. Phase leh neutral inkar tho tho hi a ni a. Mahse pin pathum a lo awm a, buai theih a nih avangin kan sawi fiah nghal ang. A pathumna hi earth line kan tih kha a ni a. Earth line kan tih hi hnathawktu a ni ve lova, a tel lo pawhin two pin kan tih te zawng zawng pawh kha a function vek a ni tih kan sawi tawh kha. Earth line kan tih hi security nen thil thuhmun a ni a. Hnathawktu ah chhiar tel a ni lova, venhim hna thawktu a ni tihna a nih chu. Awmzia chuan heng two pin kan tih te hi venhim hna thawktu security tel lovin hna an thawk tihna a ni. Hnathawktu te chu current a ni a, hnathawhna hmun chu power tiin kan sawi leh thei ang. Heng zawng zawng hi Ohm's law hmangin kan proof thei a, Ohm's law te pawh lo en chiang leh ta ila, tin video dangah te pawh rawn dah kan tum bawk ang. Kha zawng kha tun tuma ka rawn tihchhuah leh theih chu a ni a, hriatthiam loh kan nei a nih chuan comment lamah te pawh kan inzawt dawn nia, kan hlawkpui ngei ka beisei.